Thiltute chibai theuh u le. Vawihnih August ni thum 2025 Pathian ni a ni a, nimin lamah PH Lalrinpui Upa T Lalmalsawma nupui Thuampui veng zawl nuam boral thuin Mizo Mizo mipui min bar a khai a, Pirinpui hming Zofaten kan hriatna ber Lallianmawia Pachuau nena an nun hlui kha suang tuahna ramah lo lutin An nunhlui te chu kan chhuipui nasa hlawm viau niin a lang. Pirinpui thihna hi pawi kan tiin a kalsan tak a pasal leh a fate bakah he thihna in a nghawng zawng zawng ten Pathian thlamuanna lo chang se kan duhsak em em a ni. Lallianmawia Pachuau hi a pa Pu Rokuan a ruang chunga a ṭah hla a kohna ang deuhin nun hmanhmawh ngang kha a ni a, ngaihtuah peih tan chuan a nun hmanhmawh zia chu khatia a dam rei lo chung pawha hla a phuah hnem hman zia leh cassette a siam tam hman dan te nupui pahnih a neih hman ngawt thu mai piah lamah infiamna leh eng eng emawa chet a lak tam hman dan aṭang hian hriat Nge hriat thiam theih a ni. Kum sangha chakua sawmriat pakhatah matric a pass a, hemi kum vek hian PU zawmin Aizawl lamah a awm nghal a. Mi lungleng mi tak niin zai lamah a tui chho zel bawk a, lehkha zir leh zai hla phuah chu kalkawppui chho ta zelin PU exam zo an khaw lama a haw thla chu high school kal lai atanga lo inhmelhriat tawh Lalrinpui nen an innei ve ta rup mai. Chutia chhungkua dina hma an lak mek naah Aizawl lamah sorkar hna te ngaihvenin an khua zawl nuam bawraih atangin an nupa chuan an han chho a, beisei angin hna an hmuh mai loh takah chuan Rinpui erawh a lo zuk haw thla leh a. Hetia hmun hrana an awm lai boruak vel vang hi a ni chek ang chu. LM a haw thlak tak hnua sum chhuah hiala an inthen tak chhan hi kan sawi thui lo ang. Ama hla phuah hian a tarlang chho zel a, nge dawt leng an sel, Mampui ngaithiam rawh, nghilh bik suh Rinpui, then ni kawl eng, nge ka lunglian i tan lawmna an tih ang chi te. Kan kangkai mai dawn tlat a, sawi thui kha kan hman dawn rih lo a ni tun tumah chuan. Rei pawh an inneih hma a nupui a han then ta mai chu a lungleng em em mai a nih kha. Mahse kha a hun tawn umm Rinpui nena an inthen kha tawng loh ta se hla eng emaw zat Zofate min hnutchhiah hi kan neih loh phah thung mai awm si a. Ara lungchhia, sanghara lunglawm kan ti dawn nge? Hrehawm tawrhna phenah a tha tak tak chawi thei tawh lo tur Lallianmawia'n a phuah bakah a nupui Rinpuiin lungleng leh inchhirin a phuah bawk a, keini lo tuar ve lem lo tu leh an tawrh ang tuartu tan chuan an va hluin Zofate robawm pakhat min tuksak a ni reng mai. Lallianmawia Pachuau a cassette a a hla sak he hla a saka kha ka han dah chhuak zet na a, amaherawh chu copyright an claim tlat avangin hei kan siam tha leh a, radio lama a sak hi ka han dah chhuak mai dawn a, a hla hi a tlar bul hi a kim lo deuh hlek a, tin a sak zawk kan comment na hi. A inmil dawn ta chiah lo a, cassette lama mi ang kha kan comment a ni tih kha min lo hriat sak bawk ula. Tichuanin umm hei radio lama mi nen hian a inang chiah lo a, radio ah hianin ah han sak nawn vel ang kha a awm lutuk lo a, tin music te pawh a changtlung lo hret a, holo guitar nena a sak kha a ni deuh mai avang hianin lo hrethiam ula. Umm in ngaihthlak pahin cassette a mi zawk kha in lo ngaihruat ang a, tichuan audio cassette ah a zaia kha Lallianmawia Pachuau official channel ah khanin a awm a, khang te pawh kha lo va tlawh phah ve ula a tha awm e. Awle tunah chuan radio a Lallianmawia Pachuangin ka thai mampui tih hla a sak. A thai mampui rinpui a boral tak vangin chumi pual te pawh chuan neng chu lo ngaithla ang aw. Aw hei thiam lo chung chungin kan han ti chho ve a umm enge kan an kan hre lo a tih zel tlak a ni em tih te thurawn te min rawn pe hreh loh ula kan lawm khawp ang umm kan thiam lo a nih pawhin min rawn sawi sel nawk nawk ula comment lamah khan rawn inthlahrung suh aw. An dinhmun hre chiangtu tan chuanin a va han lungkuai in rilru a va han khawih tak em. A hla kha a tawp lam atang han sawi chhoh mai te pawh chak awm rualin a bul lam atang khan han ngaihtuah let ta ila. Kum khat em pawh nupa ni loin inneih thlalak pawh a chhuak fel awr emaw a ni maithei tiang tur ang vel a rei lo zawng sawi nan maw thlan lai em phei chu kan hre chuang lo va. A nihna takah chuan Lel Lianmawi pa chu te khan ui lo vulh ta se an ui vulh te pawhin rinpui kha. A neitute zingah chhiarin an hre chho tan ve dawn chauh a. Enge an bauh ngai lo chho tan vel dawn chauh kha a ni vel mai thei ta a ni. A rei lo lu lai ve em a ni. Thil ngaihtuah neuh neuh chuan chuan lam tha leh inthen phahna tur engmah ka hmu lo hi ka rilruana a thinlung a dam lo a ni, a ti a ni deuh ber mai a changkhatna kha chuan. Tichuan thununna lamah khan zan a lo rei a mut zan a lo ni a, mut a hun a hlim taka kan mut dunna khumah hian mahni chauh mu tur ka nih takah chuan ka phur lo a ni, satliah mai lo a, ka chak thlawt lo a, ka hreh a ni. Ka ngai lutuk che, ka ngai vawng vawng che. Nangmah vang hian ka khua a har ngawih ngawih asin, ka nupui duh tak Mampui Rinpui a kohna kha a ni. Chang hnihna ah khan dam chhung atan a nuamah pawh a hrehawmah pawh tihpui tura ka thlan ka tiampui tak khan dam chhung chu sawi loh kum khat em pawh a ral hmain min then hun a lo her chhuak leh vat si a maw tih kha a ni deuh mai a. Chang tawpah hian keimah vanga inchhir emaw hrehawm tih anga i lo awm ve a nih pawn lo hlim hrang teh nang nen hian innei tura Pathian remruat kan ni ngang lo a niang. Han innei leh a inko leh tur chuan a thang tlawm thlak ve tawh em mai a, inthen nge inthen hlen law law zawk mai ang mang tha le a ti ta a ni. Umm kha kha a hlauhawmzia chu ni deuh ber mai a, ih kan hrethiam vek tho in a rinawm a khalai kha chu sawi fiah vek teh chiam kha ngai chuang lo a. He hla lungrun leh lungkua ai tak mai, amah la lian muai pat chu Mizo zaithiam zingah amah anga lar an awm lo tih hial ngam ngei maiin a han sa a, a chang bul atangin mi mawl ber pawhin a kan sawi thiam leh hriatthiam dan turin thluk nem, fan, kal, zang haih si khan aw hlawm, hei aw mum kan ti dawn nge, umm nalh leh zo vak mai si khan a han sa a, a satu lain thinlung takin a sa a, a chang tawp ber phei chu a sa tawp phal ngang lo emaw tih mai turin a han sa nawn awn awn a. A tawp tak tak dawnah a thunawn tlar tawp a sa nawn leh mawlh mawlh chung pawh khan ngaithlatute nin a hlawh lo. A chang tawp berah khian mipa rilru inhrosa ve deuh nge ni nghilh bik chu Rinpui tia kan sawi tawh ang khan Rinpui chu a han mang tha ve bawk tak nain a hla dang han thlir zel chuan a mang tha tak tak lo tih a hriat em em a. Sawi mawi lo ni lo se, nupui dang a neih leh hnua a hla phuah te pawh hian rinpui lam a kawkin a hawi ru deuh hram zel tho nia. Khatia anmahni in hmu thiam lo ni ni lem lo a, dawt thut leng vel khatiang vang mai a khati khati ta chu rinpui inchhirin hla a rawn phuah te leh lehkha a rawn thawnna LM-a'n LM-a an ti mai la Pu Mawitea kha. Hla a lo siam tak te hian mi tam tak mittui a la ko chhuak fo mai a, he hla a thunawn atana a hman a nupui a ngaih em em na hi Lallianmawia pawh chu hringnunah khan a reh tak tak lo a, umm tunah PH Lalrinpuii a lo boral ve leh ta a, mi tam tak comment na lam han thlir hi chuan inthen a midang pawm ve. Awm ve ve tawh hnu khan nia, kum engemaw zat a vei hnuah mihring te tawn ngei tur thihna hmanga rinpui a han liam ve leh takah chuan an thlarau intawnga hlim taka leng tur tein duhsakna kan hlan hlawm a, thil pawi engmah a ni lo ang chu maw? Mahse Kristian te thurin bulpui Bible lam thlir chunga comment kan nih loh vang a ni mai thei e. Bible lamah thih hnua thlarau khawvel lam ngaihtuah chungin. Ngaihdan han sawi zui leh liam liam tu kha i kan duh tawk ang. Video min lo thlir chak tute chungah kan lawm em em vek a ni.